Puthan ku nga ti ziak tu Mr. Rainbow Puthan ku nga hi kan kho then omami ni in kan khu atanga an kho inkara motor ko nga tlang lova an ni tan kho puila majin chuak turin kong pui omna khuwa pan na ko nga hla in kan khu atangin sumo service om tho bokati in an ni khuwa hian aizole lung leilaman pan don chuan kan khuwa hi ke in an ron pan mai thina kan khuwa le an kho inkar hi chuk chho deuh vekani a kan kholama tanga kalin kan chuk ngara luipui kan zuk thlen nuwa an kholam panin kan chhole ngata an khuwa hian in nei mangle mi bo zongin ka kalve to nge akong ha thlak zia chu achunga ka hansoi manga tang khian kan hrethia mai ome mi bo kan zon tum hian an khuwa ami tuikuk nu pa fa pian phunga rual ban chi lova bowa uayame thok chuakin kan zuk zon pui ngial na a kan mu zo lo khano pangkha abo hlen zui ta nge a soito angin pian phunga rual ban lovani a ma nia kalpo kal thalhei theilo ni si kha khodai vel zong an dap kim po in an mu zo lova a hnu loka an khuwa hi an pem chu asan ta vek bok nen nau pang bo ta pa te po hi kan kho then om loka ron pem chuakin kan in mu fowa tum khat chu an fapa bo chungchang chu ti a soi chuakin mi mule mi ngaya chuan an fapa kha piang sual buai pui ngai rengle tong kholo ni su se alo thi ta ni poin atan le achung te tan po anuam zo kang ti tur khopa buai pui ngai ni ma se apa chuan a thi karing lova kan pem chu asan nu poin voi ni ka zuk zong to a azong turin ka zuk kal leang ti in min hril nu le paten fa te an mangai na hi soimai aya thuk zo ka lo ni hemi tuma mi bo kan zon hian zana chin khatma ching lovin kan tlaiwar thaka atu ka ke bokin kan hole mai chu tangwal rol the tho kan chaw tlang viu ani athu puya kan lu ma in a chevel ka han soi kual ma saphota thlen khat te chuan kan lo ning deuh thin na a soi fia ngai le soilan ngai tur chi te soilan ma saka ani phung te han hriat ma sak zet hian kan thu soi tur ati chiang in kan thil soi te po ati ngai nom zual thina kan soi tura lu donila Puthan ku nga aizol kal tur kan khuwa aron ria chho tuma ka pa ne na an ti na athu soi then khatte ka han ziak chuak dona mun ming then khat hi chu kan khorama thil thenga ni lo wangin han hriat sual le hriat thel deuh te po a om mai theye Puthan ku nga soi danin ram huai maidung sei ka mu kumsang kat zakua sompua pathum kum kha nia zia ka kalo chin chia lo wangin a hun le ni chu ka chiang talo he thil ka ton hun hi zandar ko le dar som in kar velani karing hemi kum hian ra bukram lova kan neya ra bukram kan ti hi tun ma le zual deuh phei kha chuan ram huai lung ra bukram an ti deuh du thina tun nuwa ero zong ra bukram kan ti tammaya ram huai lung ra bukram an ti chan hi eng dang ani lo ra buk ngomong lama hian thlan thalui kan ti maya oma lui lian tak tia soi tur ani chi alo ma se lui te tia han soi tur chuan a lian ve viu loi si he lui hi a khokrok ang reng viu maya lui khokrok takani awangin lungsum kan tiang chi te atama tin sanga po an om du viu bok thlan thasuar kan ti mai thina hian lungpian sei thazen zon lam chen vel zeta sei lung tlang deuh ni si hi a oma soitong khan hemi lung sei deuh chunga hian lungsum sol at mai hi om boka lui luang laia omani awangin chu lungsuma tuya luan lua a kha apiang chuan lungmor lam kha abu kanga abu kan vele a chunga tui kha in bun chuaka a mor lam kha na buk let le thina chu hun kalta dewami te khan ram huai ra buk anga an ngai thin chumi awang chuan heram ming po hi alo piang ta ni in halang ma se keinin kan mu phak ve china chuan tuilianin lungra buk chu a hnol thla a thang suar pan laia chuan ada thlata daya a omna hmuna in son hnu hi chuan voi khat ma abuk ngai to lo ra bukram hi tun ma tang to in chanchin nei le soineu neu tamna thin ram ania
kan nau pan deuh lai phei kha chuan ngopui thatak ni si khan lova po an nei ngai lo ma se thanga lo thar zela kumsang kha zakua somkua pathum khan lorama kan khotlang hruai tu ten an the ta chu wang chuan ke ni po ra buk rama hian lo kan nei zui ta mi huai sen tia han soi tur chu kan ni lo ma se lama hla thama cholni mang tura khu a ho fo te kha ka pe ve lo thina tin khati lai kha kala pian thar ma zu te po in ve zeu ka chin lai kha ania mi in lama cholni mang tura an hore hlanin aru ka kan lo umsa bu zu in a hun lo man mai kha nuam kan ti zo ka wangin ka thian pa lal thanga nen ram lama cholni kan mang zia kan ho ve pe ngai lo lal thanga la ko ran lam ngai sak lo ram wa le lui kal a chil bur mi alo ni sia kan in kop fu thin khop mai chutia tum khat cholni kan sam le chu lal thanga chuan cholni ram wa a rot tat maya ke hi ram wak tam lem lo kania silai ro kan neya ka u ina keng thin a mai ro chu thotana riak lut le mai turin silai a kual che na pe lo thina wang le thlam hak tu kan om tho wangin silai le amu chu a ho san mai thina chutia lal thangan ramwa arot ta ka chuan ramwak tur chuan cholni in kan in zui chuak ta mol ran zo in kan in mufu le talowani le buk lama khothim ma ho le mai tura in cha sa kan ni chotnu thlang her dor thleng ka zo mola ka kal hnuwa po engram sa ma ka hmu lo wang le ramwak ve ngai lem lo ka ni awangin ka pe na in atlin talova buk lama ka ho le ta buk ka thlen hian tlaidar li le chan ve vel chu ani toang fa wang ni ani to wangin khuwa po atlai de urui to hian riat nge chutia kan buk ka thleng chu kan thlam bul chia pungwa wate thlam kong ka chu alo in hong huwa wa thlam chung khuma chuan me che pakhat khuma mu asam thlam chuat sidona oi thla chu ka juk muwa pungwa wa hian fanunula chu anei nge ya ma se cholni a chuan an ron ria lu ngot chu ka ring lo deuh na a pungwa wa fanu ming chuan ka juk ko ta a in ron riak lu ta ni mo ka ti chuan kalampo ron hoilem lovin thadeu hian o na kan tul deuh sia kan ron chonuri ani hi tin min chang thamai chutia tongkam felfai taka min chan ta ka chuan thlama ka lu san ta man mo vut ngai lem lo ma se ti tur danga om to lem lo boka tin ka chol ha dam hnuwa chuan mei ka nuna chotui tur ka chuang kai zuya chumi pa chuan pungwa wa fanu chu an thlama chuan ala mureng tura ngain kholam chanchin ka zot pa langa ma se min chang ta hau lo min chang lo chu thu ran ni se ni china khan ron ria pu nei lo ka zot mi lo na a ama mai chuan ron ria ka ring si lo an thlam lam chu are thap mai box sia wang chuan tlai tla na ding chuakin pungwa wate thlam chu ka wa en non le ngata ni china ka holaya an thlam kong khar in hong huo si kha an thlam chu alo in kal that thapa an hodona an kong khar do na vai mu tur puan mu du chi pungwa wa nu puin an thlam kong ka do na a pho po chu angai in alo la in bang thlap boxi makkati angreng khop maya nichin maya khan thlam chunga mei chemu kha ka munge sia thom dang nei zui mi lovin an thlam la chu alo in khar fel le thlap loi boxi ka biak la khan min chang nge ya ma se tuna an thom engma hriat zui tura om ta boxi lo khoya e mokal po ni se thlam in hnai te kan ni a an thom tal chu hre tur ka ni lain engma la chu ka hre boxi lo angai na hre fe chuan thlam chunga ka lut le tangota khati lai khan launa ril ru ka pumi alova makero ka ti vieu thung ka chotui chuana sota ka wangin bu fai ka thaka ka thian pa lal thanga lo ho ve lo wangin ata na sana cho chum le aboi thak mai mayang tin ka thak kep ngal nge cho chuan pa chuan bu zu kan umna bel chu choi chuakin nowa ka thli chuaka no ni chu ka han tlak papa bu zu hi rui tur khop chuan in tam ngai angreng deuh mai ani
mà se rui to ve ke ro chuan ruiana viau thung chu wang chuan rui hne po in tum lem lovin no ni ka in china chuan ka du tok ta da thazuin kalu ero akai ve chiai thung ka to chuan tu ya so kanga ka suan thak mek lai chuan thlam lampan aron hei ha chho dap le fawang ani to a bu that to wangin bu kara ron kal chho thom bu ton ri sang ri po chu ka hre pharenga kan thlam ko ta ke pen thom han thum deuh dat po ka hria iron hlotling bi kem ti in chobel hun rem pa chuan en po en lem lo chuan ka lo be thuaya min chang mai doni moti lain are zui wang mai lal thanga thom nge ni in ka hresi ma se chutia min chan tak lova chuan kan thlam kongka atangin kawadak chuaka tu ma mu turan lo om reng lo avoi ni na ani to boka hemi tum hi chuan ngai that lo na riau ka nei tran to ka om po anuam lo tran riawa lal thanga chu lo ho ve wat se ka tiril ru khop mai ma se nia tlak thleng po chuan lal thanga chu alo la holova hemi zan hian zandar sari vela alo ho chawa kut ruakin engma ka big lovin alo ho ve tho ni atla khua athim ta mo tia chuan pungwa vate thlam lama tang chuan thom ron om tanin atira chuan sazu thom ni main ka hria sazu nuhur ram thom nia ka ngai maya sazu nuhur ram hi makdeu mai ania hria than lo chuan adoi mi tan phei chuan hoivut phana tur khop hian rol an chu ave thei tlat anu de wa chuan sazu thom anglo ria wa hriat na ka nei trana thom ka han ngai thak chian chuan sazu nuhur ram thom ni lovin meichia le mi pa in chai nui thom ni in ka hreta jok tlailama ka thil ton to nen ka omati nuam to lo kher mai ka silai chu ban phak maya amu thun sa in ka da torchlight ka in chhop sa bok chempui ka bula ka da boka chuti chungpo chuan ka thla amuang to hau lo chutia ral khel angreng taka ka omlai chuan pungwa wate thla matang chuan meiche ofia lo hian ka mingpum dik takin thankung ti in min ron ko tal lo maya a o chu meiche ofel fai takani ma se ka e ngam tlat lo ka thil ton le hriat to te awang khan e na chi ni po in ka hrelo ka silai chu ka ban wata eng thil nge lo thleng don ti po hre chuang lo chuan ka in ring sa em ringot karil ruwa an lo om dan chuan eng thil po ni se mu thei aron in lan phot chuan ka pang ti in karil ru ka siam sau sawa chutia karil ru ka siam mek lai chuan nichina meiche o aya o lian deuh zo khan min ron ko le a ka e chuang lo chutiang chuan voi ruk min ko piang chuan a o chu a in thak zela a voi ruk na phei chuan palian o thum teng chuai ori ang hi ani to min ko nari ringot po chuan min ngor dot hian ka hre to nge ei chi ni hek lo le thlama chuan thungoi kara ka silai le torchlight chu kengin ka silai chenga ka met sa ran boka ma se chuti chungpo chuan ka thla amuang chuang lo reng thok le khata kan thlam tlai tlan chu aron ri dopa chumi rual deuh tho chuan kan thlam kongka chu aron in the hong roka silaya ka ngei tuma silai kaw sa le a chengwon sa reng kanina nga ka kap lo chiang te asin kan thlam kongka a chuan thil dang aron lang lo kan thlam kongka zong lua khat vek khopa mai hla hi aron lang thuta ka ruya wangin ka musual ti donila ka kai deuh chel sawania tin ka khop mu abuai lo hrim ka musual ni in ka hrelo amit pani te kha si sep tiat an ni in ka hria aron mengku aule amit khap lup te kha mei enga khan chiang takani chu wanga kap ngam lo po ka ni reng boka khatiang tiat lu le mai nei kha chu ka hlum zo ka ring lo ani ber mai a thori te la chu tro ma hruai ruwa le thlifim in pol thlam banga ron tle thot ang mai hian ari sung maya ka chu soilo chet po chengam lovin ka thungoi reng ringot
tlangwala pumpa thut hmuna chuan ka khur zoi ringot mai ani heti lai tak hian ramwa ni khuwa kan chuana kalka ber vawlam kan panna lama chuan mausat ri thom ron omin mihring khu khak thomin aron zui ngal boka a khu thoma tangin lal thanga nge yani ti ka hre thei ngal lal thanga thoma ron rik rual hian kan thlam kongka a khat muk khopa mai ron lang chu a bo zui ngal maka a thom po are zui ngal wang mai a nu reivak lova lal thanga chu ron thlengin kan thlama chuan ron lut masa konga bo thu le akal kual na satzia thu ron soi ngal borin kei chu ka hmu le hriat te khan min hne riawa trong mai na chang po hrelovin ka thungoi renga lal thanga chuan I ha de vem ni iwangoi choi ve kha silai te kha I kaw sa le ngala la sonte I mit menga diklo riau mai mi te rewi ka pringo tange nui hak chunga han ti chuan ka har chuak zoka ka silai chu da thlain heta choi ve ngal mai ro kalo chum kep che ka ti chuak ve ta ram lal thanga po chuan min hial than bik lo pa ngai takalan chu tum viau mai la ka thil ton te khan min fan hne riau maya ka che zia le ka mit menga tangin lal thanga chuan ngai that lo na ane ani nge yang enge ni zan in hi imi zia dang riau mai thil ton te in ayem ni ti in min zot hiala ma se ke chuan eng danga chang lovin nei love ka wak ve ngai si lova ka ha dewani zan in chu in thlama riak dun mayang o hei in turpo kan langa a chat thlamok khopin inila ni mai ti in ka han nui lui rama lal thanga po chuan alo o ve mai bok zan ria te kan ei kham nu chuan lal thanga te thlam lama chuan mu turin kan zubel nen kan in choi pheita zubel in chopin ti pa in kan in zela hemi zan hian chat thlamok khopa in tum kani a chan po ka thil mu le hriat te awang khan kamu hil theido na ka hriat lo wangin chat thlamok khopa ina mut thil wang chu ka tum dan ani in po ka in tam renga zandar kuwa vela chuan ka rui to hle renga mudrotin huma kalon kai po chu ka hremu malmeu ulo kamu hil zui ngal mi mai ni in ka hria chutia engma hrelowa kamulai chu ka mai vot wanga wang chuan ka har zoka ka har rual ka hriat ngal chu ka maya chuan tu emoin min lo chem heu hewani ti ka hre ngal rui hne pamu ma ni ila ka rui zong kha re vekto ka har le chu ka har chiang lu tuk tlat ka maya min ron chem tu chu mei chiang ei ni in ka hria ka mai zona chuan a sam ron oi thlain a sam chuan ka mai ron zar thlang he thlam chung chu thim vek ma se ka har lo hre ve ka ni karing ka mit ka men rual chi a khan ka shok bo ka hian aron khoi zeu ni in ka hria ka tak sapum chu aza chuwa ya chumi nuwa chuan ka beng bula hian aron phun zui ta sera a thil soiri chu ka hria ma se athil soyom zero engma ka hrelo thung aphun ser ri chu ka hria ni mai heti mek la hian tap chaka mei chu chem ri phat tu an om ti ka hria chulam ka han mel chuan tap chaka chuan mei che pakhat hi alo thu ve renga thlam chunga min ron lu khung tu te chu pahni an lo ni pakhat chuan mei chu a chem phat renga a chem al zui tangei boka thlam chung chu eng pupin thlam chung alo lut te po chu ka hmu chiang ta khop mai mei che pakhat chu ka bul maya chuan a thuwa a mele ro ka hmu theilo tur zonga a thut tlata wangin ka hmu theilo tap chaka mi ero chu chiang takin ka hmu thei thung luwa neya mai po nei ve nge ya ma se a maya chuan engma lo amam thavek ka anei lova mit po anei chuang lo nar po anei lo amam thatop ringot nen ka hria heti la hian kabula thu chuan ka mai bora akutin min ron dap phei zuta min khoi ma kabula athut lai kha chuan mei chepa ngai takni in ka hmuwa ma se ka maya min ron khoi chi a chu akuta chuan vun le ti sa pakhat ma lova ru hlangani
chu mai ni lovin a kut chu a vo mai ba ka arim che em maya a ui ti dona ui tak ni si lo phung sa hmim rim ang lek lek hi anam le huam mai bok si ka hlau ma wang chuan au chu tuar ka han tuma ma se ka au chuak thei ta reng lo mai ka shok bok chu a che son thei lo chel be tlat ang mai hian a khong tlata tu na po khan in shok bok che son lo khan tong han tum chin te u a thei lo o ari chuak thei lo chu tiang chi a chuan ani ka om ni lal thanga tal churon harve se ti in tlo har ka han tuma ma se chu ta po chuan ka taksa chu a che son thei reng lo ti ka hrezui le ta khatia ka har chu arwala ka shoka min ron khoi zeu khan ka taksa zong a thunun ngal ve ka ni nge yang chutia ngai tu na boile lau mang ang taka ka om chu min nui so ni berin ka ria an pahni chuan an nui ora min chai kual vela ni ber mai chuti lai te chuan lal thanga chu a hna ri bur renga kan in kara khan khap khat po atla lowang ti khopin kan in hnaya ma se ama wa situr khan ka kut zung tang tak ngial po ka ti che theider si lo kamang ang le laulu tuk chu thlan fi min bo hu vek to atir lama kha chuan min chai kual mai ni in ka ria a hran pa taka rap thlak takin min khosak khum hran mi alo an landan le an hmel mang kha mi hring angan ni lo wangin launaril ru a piang ngal mai kha ania ma se a hnu dewa chuan an che dan thlakin kabula thu jok chuan engtine mo hian ka hmaya aron khoi zewa ka tumpo ni mi a lovin tap chaklam hoi chuan ka lu chu ka hera tap chaka thu jok en tok chi a chuan ka da ka abak chu ka che son thei chuang lo chutia ka han en lai tak chuan tap chaka thu jok chuan a mai vun mam pur chu a kut tin chuan a ham ton na a ham na boka a mai vun chu a khok hloka thi senaron luang chuak ngal ngua mai bok makdeu mai chu chutia a mai vuna hi thlak nu chuan mel pa ngai ron langin a mel chu chiang taka ka hriat to ani tlat mai tu dang mel ni lovin kan then om lok kan ina tanga in ni na ami nula ro pari mel ang chia aron chang tamai thil om dan le ka thil mu te chuan min rap ma wangin om ngai na po ka hre to lo ani ber chung lama tangin min no uta kalu a hai moya engma ka hre zui to lo thana thote tialal thangan min ron soi no ka wang chuan ka har zoka ka har hian khuwa alo war to a jing ni chuak tan tirin kan buk chu aron chun uar to nge lal thanga te thlama chuan kan khotlang wal pahni an lo thu ve reng to a ka har ti a hriat rul chuan lal thanga chuan hei kholama chiat kan to ka ni om hi a ro pari khani zana ain khom bang holam rulina chukani ome a chuka tanga dar kar thum vel leka aboral zui tamai ni om chu a kan ho ngai do na ni hi ati tamaya nimin tlai lama ka thil ton le ni zana ka thil ton zong te kha ka ngai tu let ngal uar mai ka thil ton te kha a chan om ang ka hre thiam ngal ta ruwa ka ti chuan zual kowa local te nen chuan tuk thuan kan eile te a kholama kan ho zui ta ro pari chuk tu rul hi alo tleng hla lo hlawa kholam pana kan ho jing hian tlangwal then khatin mu in an that zui ve ta khuwa wang rul ni in a hredeu te chuan an soi nge ro pari thla hi a sang tia soi zui tu ma an om lova ma se ke in kan riat na lama chiang in ro pari mel chi ka hmusia kholama ro pari thi tur thu kha lo hrelokin rabu krama cheng ram huai hovin min ron ti buai ta po anima na le